Ole ka channel lo clear to te zong zong in zawa in chi bai kala buk le ve ka chu vina hian mi solen hi kan lo thur bing bi ka nga saron mi solen kan sheve ka nga saron ngai na tu ho chuan mi solen hi pangpar moi tak mai ni a saron moi tak mai ni a sengin shat pal ol em a var local var na hian a hnai na ang em a keima ina ka thur bing na bik kalo sei don ni tu na chuan a vi hun ti ang te pawh kalo sei tel thuak thuak anga khongai takin min lo en chhuah sak le don unia video hitoi te ni a chu Miss Holland big ilo thlur bing lo kang uruina hian ka channel te min lo like ka min subscribe tu te zong zong chung alom thu ka soya la subscribe lo te po ina min lo subscribe a min lo like sak thin turin ka lo ngen le bok che u ni tu na chuan a video toi kan lo clear tan do na nga moi ti in ti ve nge ka ring hloma Miss Holland hi chu moi em a ka saron mu to a chuan moi kala ti bera saron foreign voi chu Miss Holland big hi no clear bung lokila Miss Holland kan hrive ka nga Miss Holland hi ka du em a keima big hi chuan saron foreign ka hriat tira Miss Holland hi Facebook a ka hmu a moi ka tilit tu ka leituri ka zong ngar ngata chuan a hnuah chuan Miss Holland leitur chu ka lo hmu ve ta a chuan ka lei ma sak bera chuan hei Miss Holland a ka lei ni a cheng zarukin ka leia te takte in ka leia Miss Holland ni chuan poilo ka tia chuan aron parta ni ma sengin Miss Holland reng reng khani lawa ka hanzo ta ka leina te kha Miss Holland chu akum khatna te chuan an la par arang thin lawa hei chu wang chuan an kuma te chuan arang to ang min ti saka ni chu ka tia chuan ka ngak ve le me akum le chu chuan akum le a aron par le a var hlang tho in aron par le a ka ngai dan khani lo ma sengin ka du ve si a ha te Miss Holland ni lo to panyang ka tia na te hi ka han en chuan Miss Holland na chu ang ve ria wa chuan helai hian Miss Holland chu atawin Mother Khan seng sang kha zangai ka lei topa hi ka le tanga kum ni na ni to a chuan a sep te kha ka siam thave ka mase ka du an helai te chu ala ron zar thauta an kwal ve kan ni chuan mase ka du lo kwal ve kha ka phel ve ka chep ka kat ve ka ti khan a sep ka siam mi ka te hi han duna chuan par kwal na em a par zau ve ka Miss Holland hi chu adik tak hi chu amoi em ya sarona hi chuanin moi ka tibera kai chuan he na hi monga mo hi na hi mo em hei ti hian hi local hemi var nen hian lo in ang ve em a na om dan te hi in monga ku hei mo em hei ti huan an na tanga lei me chi po elo ni lawa chuan chuan nakina lei tur te po ina par lai nge hi lei ula lei swal ve lo ula ka du'a chuan chuan hemi video toi te hi ka lo siama chuan heta hian hemi ka leina nu tho hianin min khongai wangin adik tak kha mi alo la neya he ka leile a ma setle min he chu tau vele dewa chuan hei chu nikuma popar to adika ka le tanga kum khatan pa na pon dika ni chu mo chuan ma se in kun tum chu asen dang heron tam dewa ma se ron trial menga chuan a vi hun ti a khanin hemi kung zok hi nikum to sang ni som hi phe khan ka faten azar khan titliak tata ka mo chuan ka uilut tuka chuan bula han kan vit me nge ka tia hi ka vi ania he anung October thla sang ni som ni pani October thla khan asira khan atliak ui Miss Holland le ngal ka tia ka vit ta me ta ni ko sira khan mo he ta han ka vita ali khang het sa ta ni le het sa vit he lo tha ni he ka tia engma po rooting hormones ho po ka mang lawa ka vit ta pa anun le nung lo ni me ka tia chuan he karon vit nunga heron par don dera ko aron trial ngal ve khat vi nunga par poron trial ngal ni dik chumo chu ni chu Miss Holland a hian mitam tak le swal point lo om ve me theya hemi video toite hi Miss Holland zir chan nan karon da chuan a vi hun ti a khan enge enkol thata tui pek that pe chuan ni pui eng anga po vi theya fura po ro sur lu tuklawa nan lu tuklawa da chuan a vi the ve kan ti kha kan te sani chu keima khan mo chuan alo nung ta a moem abul ko siate hian a shante in hi kung pui changsa nya ka vi hi chuan hi ame ama kung pui khanita chuan ka vit nang tlat meya hei kina ka kar le ang ka tia han zung te kai tha se ron par ta chai do ne chu ka vi nun khamo kalom em me ni Miss Holland te chu ka rau box ya kai ma hian
hei hi Miss Holland ka lo zir chian na chuan ke ma chuan Miss Holland chu hetiang hi ani chu mo hei hi nia chuan hetiang var renga par kha chu adik lo ti kha lo in sha ala kum ni kum thum ka le trenga kum li na to a hei tian la par var reng ngai reng na par lo dik me lo kha lo nia chu saron lovers haute lo shil ve du cheu ni chu ka lo me ka channel tem lo thler sak thina Miss Holland kan thlur bing bik ni chu ton tuma chuan in zawai in bye bye le vek ule